hei changel kung hei hi an ria deuh vek chuan ka ringa hreloan awm pawh ka ring lo ma ro chu kan soi ve le hrim anga a tui hi rul chuka damdawi tan a tha em ani chuan keimah hian a takin voi thum ka mang tawn la dam zat ani rul ngan chuk pawh ni se a tui hi an sawra a changel kungah khuan a tui an sawra an in tir thina an ek te hi duma ti chuanin enge ne tur khan e chuak tina ni chu rul in mi a chuk hian ti hianin enge ni a tur hi fan chhota a lunga luta lung hi avunga thawngna dawt hi an hnaw thin ani chu tiang chu ani awangin thipui mai thina maro chu changel tui hi voi thum lai kan hmang to a tha em ani ti kha member te hriat ata na khan ka ron tar lang le do ani chu chuan video ka ron tar lang ho kha a thei chuanin a kha tokin group a vek kha ni ron forward le thin turin group member te ka ron ngen chu ni kalome